November nili thlarau khawngaihna a bik a thuamna. A thu zawm apiangin baptisma an chang ta a, chumi niah chuan mi sangthum lai belh chhain an awm a. Tirhkohte zirtirin, inpawlin, chhangphelin, tawngtaiin thahnem ngai takin an awm reng a. Tirhkohte bung hnih chang 41 leh 42. Hun tawpah chuan leia Pathian hna chu a lo tawp tawh ang a, Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia ringtu inhlan zo tak tak ten thahnem ngai taka an thawhna chu van lam duhsakna bik chuan a rawn awmpui ang. Khawchhak lam rama buh chin hun leh lak hun ruah hmasa leh hnuhnung entirna hmangin Hebrai zawlneite chuan Pathian kohhran chunga thlarau lam malsawmna nasa zual bik lo thlen tur thu chu an lo sawi lawk a. Tirhkohte hun laia thlarau leh buakna kha ruah hmasa intanna a ni a, a rah pawh ropui tak a ni. Hun tawpah chuan thlarau chuan kohhran dik chu a awmpui tlat ang. Amaherawhchu, lei buh seng tawp dawnah chuan mihring fapa lo kalna tura kohhrante buatsaih turin thlarau lam malsawmna chu a bik takin pek tiam a ni. Thlarau leh bukna chu ruah hnuhnung surtirna nen tehkhin a ni a. He thil tih theihna bik hi Kristiante chuan buh sengtu Lalpa hnenah ruah hnuhnung hunah hian an dil tur a ni. He dilna hi chhangin Lalpa chuan kawl ti phehin ruahpui van awn a surtir ang. Zekaria bungsawm changkhat intan ruah a surtir a, thla khatna a ruah hmasa leh ruah hnuhnung chu Joela bung hnih chang 23. Mahsela, tunlaia Pathian Kohhran member-te chuan thlarau lam thanna bul chu an zawm tlat loh chuan buh sengna hun atan a inpeih lo vang. An khawnvarte an chhit en reng loh chuan mamawh hun bika malsawmna belhchhahna chu an dawng ve lo vang.